Sunday, August ni 23, Lawmthu sawina, Korinth thawn hnih bung khat chang thum atanga chang sarih chhiala pawl a lawm em em chhan hi eng nge ni? Korinth thawn hnih bung khat chang thum atanga chang sarih. Kan Lalpa Isua Krista Pathian leh Pa, khawngaihna te, Pa leh thlamuanna zawng zawng Pathian chu fakin awm rawh se. Pathianin keimahni min thlamuanna ngeiin hrehawm eng anga awm te pawh chu kan thlamuan ve theihna turin ani chuan kan hrehawmna zawng zawngah min thlamuan thin. Krista tuarna te chu kan chunga a chuang a liam ang tak hian kan thlamuanna hi Krista zarah a chuang a liam a ni. Nimahsela hrehawma kan awm leh nangmahni thlamuanna tur leh chhandamna tur a ni a. Thlamuana kan awm leh nangmahni thlamuan vena tur a ni a, chu chuan kan hrehawm tuar bawk hi chhel taka intuarnaah chuan a thawk thin a ni. Tin, hrehawmna chang ve te in nih ang hian thlamuanna chang ve te in ni bawk tih kan hriatin kan beisei sakna cheu hi a nghet a ni. Pawl a la awm chhan chu hrehawm tuar mek te hnena Pathianin thlamuanna a pek vang a ni. Helai thuah hian vawi sawm zet thlamuan tih thumal leh thlamuanna, Greek tawngin parasklesis tih thumal te hman a ni a, a awmzia chu Korinth thawn nia heng thumal te lo lanna zawng zawng Vawi 24, hmun thuma thena hmun khat chu helai thua mi hi a ni tihna a ni. Pathian chu khawngaihna te pa leh thlamuanna zawng zawng Pathian niin a sawi a. Kan hrehawm zawng zawnga min thlamuan thintu a ni, a ti bawk. Korinth thawn hnih pung khat, chang thum leh chang li. Kan Lalpa Isua Krista Pathian leh Pa, khawngaihna te Pa leh thlamuanna zawng zawng Pathian chu fakin awm rawh se. Pathianin keimahni min thlamuanna ngeiin hrehawm eng anga awm te pawh chu kan thlamuan ve theihna turin ani chuan kan hrehawmna zawng zawngah min thlamuan thin. Pathian hnen ata kan dawn thlamuanna chu keimahnia pum bilh mai tur kan ni lova. Korinth thawn hnih bung khat chang li leh chang a. Pathianin keimahni min thlamuanna ngeiin hrehawm eng anga awm te pawh chu kan thlamuan ve theihna turin ani chuan kan hrehawmna zawng zawngah min thlamuan thin. Krista tuarna te chu kan chunga a chuang a liam ang tak hian Kan thlamuanna hi Krista zarah a chuang a liam Pathian a ni. thlamuanna dawngtu thinlung hliam te chauhin anmahni ang bawka hrehawm tuarte hnenah thlamuanna awmze nei an pe chhawng ve thei ang. Paula pawh hian a hrehawm tawrh ah te Pathian hnen ata thlamuanna a lo dawn tawh avangin hrehawm tuar ve tho midangte a tanpui thei a. Hrehawm kan lo tuar a nih pawhin nangmahni thlamuanna tur leh chhandamna tur a ni a. Thlamuana kan awm a nih pawhin nangmahni thlamuanna leh chhandamna tur bawk a ni, a ti. Korinth thawn hnih bung khat chang ruk. Nimahsela hrehawma kan awm leh nangmahni thlamuanna tur leh chhandamna tur a ni a. Thlamuana kan awm leh nangmahni thlamuan vena tur a ni a. Chu chuan kan hrehawm tuar bawk hi chhel taka intuarnaah chuan a thawk thin a ni. Hei nge hi a ni hmangaihna chu. Poland Korinth thawn hnih bung khat chang riat atanga chang 11 a a lawmna sawi te chu eng nge ni? Korinth thawn hnih bung khat chang riat atanga chang 11. Unaute u, Asia rama kan chunga hrehawm thleng thu kha inhriat loh kan duh lo va, khatia nasa taka tawr zawh rual lova nun reng pawh beisei lo khawp hiala delh beh a kan awm kha a ni. Thih mai chauh hma bak tawhin kan inhria a, mahni inring lova Pathian mithi kai thotu chu kan rin zawk theihna tur a lo ni. Chutianga thihna rapthlak ata chu Pathianin min chhan chhuak tawh a, min la chhan chhuak leh ang. Min la chhan chhuak leh zel dawn tih amahah chuan beiseina kan nghat a. Mi tam tak zarah thil pek kan hmuh avangin Mi tam takin kan chunga lawmthu an sawi theihna turin nangni pawhin in mi tawngtai saknaah chuan min tan rualpui ula. Paula hian amah leh a rawngbawlpuite chu an thi ngei tawh dawn nia rinna neihtirtu hrehawm nasa tak tuar zuah rual loh tur khawp an tawrh thu a sawi a. Korinth thawn hnih bung khat chang riat. Unaute u, Asia rama kan chunga hrehawm thleng thu kha inhriat loh kan duh lo va, khatia nasa taka tawr zawh rual lova nun reng pawh beisei lo khawp hiala delh beh a kan awm kha. Heti lai hi chuan mitthi thawh lehna bak chu beisei theih dang an nei tawh lo niin a ngai hman hial nghe nghe. Nimahsela Pathianin rawn chhan chhuakin thil awm dan pawh a lo inthlak ta a. Korinthon hnih bung khat chang sawm. Chutianga thihna rapthlak ata chu Pathianin min chhan chhuak tawh a, min la chhan chhuak leh ang. Min la chhan chhuak leh zel dawn tih amahah chuan beiseina kan nghat a. Damkhawchhuah inbeisei ngam tawh miah lo kha Pathianin a la chhan chhuak leh dawn a ni tih beiseina an lo nei leh ta a ni. Hun kal tawha Pathianin hnehna a lo chan tak te khan hun lo la awm turah pawh hnehna a chang leh zel dawn a ni tih rin ngamna min neih tir thin a. Pathian chuan kan hrehawm tawrhte hi amaha rinna nghahna chang kan lo hriat theih nan hmanrua a hmang thin. Kan harsatna tawhte pawh hian thlarau lama mi puitling ni turin min chher hriam a, keimahni'n Pathian hnaih phahna atana kan lo hman phal dan ang zelin hna a thawk mai thin. Pawla lawmthusawina hian intawngtai sak tawn pawimawhzia a tarlang a, Pathian chhanchhuahna kan chan avanga kan lawmna chuan thil a ti thei em em a ni tih min hrilh bawk. Korinth hnih bung khat chang 11. Mi tam tak zarah thil pek kan hmuh avangin mi tam takin kan chunga lawmthu an sawi theihna turin nangni pawhin in mi tawngtai saknaah chuan min tan rualpui ula. Tute pawhin harsatna leh hrehawm tawrh chang kan nei theuh a, chutiang huna beiseina leh tanpuina i lo chhar chhuah dan chu han sawi teh.